March ninga sangkhat zakwa somriat pali khan nula chhelo ve tak model ni tuma in tuai hnum chauh ve mek Miss Florida tanna finalist ni phavengat kumsom ni pathum na mang mek bet kinian chu soilok lovin Northdale County a in lualaya chuan a holo tlat maya a chhungte chu an ngai a thalo hle a thian te in le awm na tur om ang mun sang sang anan bekuala tu mai in a chin chang an chhelo atuka achung te chuan Miami police an hriat tir ngala ma se police te chuan mibo angin an lo ziak lut du hau lo maya anni ang rual hi chu chung te laka tanga tlan bo mai emo party na vela lo ria tlang mai chin hun lai ani ve boka wangin Miami police te po chuan an lo lak thu tak sak wak lova tin beti chu modeling lama akala wangin zan khat holo mai te chu thil mak waka po an lo ngai sak lem lo ma se betinu le pate chuan chu tiang mai maya an fanu chu aria bo an ring lova to swala tok te ni ngot lo chuan chu tiang mai maya a om an ring thailo Miami police lamin thutlinga an lo pom sak tak lova chuan private investigator Ken Whitaker le Ken Jr te an roi taringot maya betipa chuan Ken atenhena chuan an fanu chanchin tlang puite an soi zara beti chu rilru lama har satna nei te puala zirna ina zirtir du na a tho thute an fanu chuan tlan bo chan tur om ang anei an hriat lo thule an chung kwa chu anin po tlan thute an bo ruak a that thute an shrila a chin chang ngai venin a in lualaya te chuan anu le pa te chuan vakal toa chuta chuan address zian a bu le album an hmua a tangkai takin tiin an la chu private investigator te hna chuan an hlan chhonga albama chuan mi pa pakhat nen an din dun na thalak a oma chupa chu beti bial pahlui niin nupuya tan te po alo som toa ma se beti chuan alo nola alung oi lo hle niin beti chung te chuan an soya investigator te chuan thalak chu anan zir chianga ti chuan bet kenian zon na chu an thok chanta Ken Jr chuan beti thona school bul loka om Miami petrol station a thok tlangwal pakhat chu biain beti thalak chu ayan tira chu tlangwal chuan alo shen samaya ama beti mai ni lovin thalak danga mi palo lang ve te thleng chuan alo shele zela a ming chu Christopher Wilder niin beti nen chuan a botlai March ninga a tak chuan konga an kaldun lai a mu thu asoya ti chuan investigator te chuan Christopher Wilder chen na in te chu anan chui chuak thuaya ma se an ina kal ngal lovin March ni som pakhat beti bo atanga ni rukna phone in an be ma sapota Wilder chuan bet kinini bo thua chuan engma hriat anei lo thuin alo changa amai ro chu pui an mamo chuan a in huam reng thu soin a ina leng turtein asoma a ina an len main theiang angin a chanchin anan zir chiang ma sapota building contractor hlotling ve tak niin fashion photography lam atui pui hle ani ti an hretheya betichin chang ingemaw tak hriat anei beisein investigator te chu a in lampan chuan an chuak ta ma se a in an vathlen chuan aloin kal khap maya voinga mazat an kik nuwa po a chan thei tak lova chuan a in le avel te chu anan en kual mai maya bollo bom te anan haya Chris Weldera karma a in post na thalak an muchuaka investigator te chuan ani lala chuan chol lovin anan chui chun zom zela Chris chu motor in tlan siak na chikat Miami Grand Prix te po alo tel ve zak toa betibo ma Thla February ni som ni paruka phei chuan som pasari na niin lomana dollar zali a hlo chuak ve nge chu in tlan siak na chok na free sample semakal nula kumsom ni pakhat mi Rosario Gonzalez chu minia chang chuan chin hriat lovin a bodai to ani ti anan hre chuak ve ta aruka investigation kalai mek aloni kenate pa fa chuan chu in tlan siak ni chuan Welder le Rosario te chu anin mu thu le modeling lam an soi du na ni ti amuna om ve te soya changin an hre theya tlani chunga modeling kaihhnawih nula tuai tir chhelo ve tak pani han bodan chuan investigator te ngai tuana article thui hlea Chris Welder chuan in nam hnoina anei nge an ringta amai ro chu private investigator te chuan mi man theina dan emo
silai me po theina dane mo an nei miau lo awangin a case chu thui tak an kalpui ve theilova bet kenia ni patenen chuan anin thla ta ti chuan atuk march ni som pania betin du le pate chuan an thu hriat ang te chu FBI a an kalpui ta ngala ma se FBI lam chuan fin fiana mu mal eng ma awm lo awangin ma an langal zung theilova welder chu man ngal top thei alani lo bet kiniani nu le pate ro chuan man mo to na samai sia investigation kal chhungin an fanu chu engtin nge a omang ti an ngai towa an ngak thei to lo private investigator kenate bok chuan belea an ni nen chuan rem an ruat hota private investigator te chuan pressure pek nan an thu hriat te chu thuthar lakhom tu mi pakhat nena an tilikaut luya ti chuan race car driver pakhat chu nula pani ruk bo thuarin hlel ani thu chu march ni som paruk chanchin bu chuaka aronin ziak tarup mai Chris Welder ming chiang taka tarlan nilo ma se driver chu contractor ani thu te fashion photographer ani thu te le Australian chul chuak ani thu te ain ziak kal maya Welderan alo chiar ve lau chuan midang chanchin an ziak lo ti hairual ani lovang FBI lamin thu nei tu telama tanga malak phalna an mu tak main supervisory special agent Gordon McNeil chuan ngun thluk takin chu case chu alo zir chianga athuin ma alo la char toa Welder criminal record te an chuya tun main Australia rama mi pat mei chiat na thila in nam hnoi na wangin zel bang te po alo zut ve zak to ani ti amu chuaka March ni som pariata FBI te chuan Welder chui phalna thu chu thu nei tu telama tangin an muta ti chuan Miami FBI te chuan investigation chu an kalpui tanta Welder chinchang an chui cholai mek chuan Miami police station a call alo kala Tallahassee Florida nula pakhat chu miswal kutata vanei thlak tak maya atlan chiat thu report alo luta poi khoi tu mel le apian mang asoya tang chuan Chris Welder ani nge an ring ngala investigator te chu rang takin om na damdoina chuan an tlan pe ngala chu nula chu Linda Grober ni in kumsom pakwa chau alania a mel en ringot po chuan a Hilton chu Arab thak le ani ti hairual anilo amai ro chu alo har traviau toa investigator de chuan poi khoi tu chu man thuai an du sia natna khuma amulai chu zona anan zot ngal chara Linda Grober chuan Tallahassee Florida shopping mall pakhata a bazar line papakhathi abula ron kalin modeling chungchang aron soipuya chonudar ni velania khuwa ala engwar maya mun fian rial le thim thampo nilo mall kota tak mai anin biaka wang chuan Lindai chuan ngai thatlo na engma anei lova chupa chuan a thalak chauh motora ada thule a hna te en masak adu chuan a en tir ngal thei thu a hrila Lindai chuan mu chak thuin a changa ti chuan chupa nen chuan a motor lampan chuan an kala kalpa te chuan a mel le apian te chu a modeling agency te du chi tak ani thu te modeling lama akal chuan mabak eng tak anei thu te hrilin Vogue magazine koma alan theina turin theito pachua tur thu te a hrila Lindai chu a phur hle ma se akaran han thlen chuan chupa chuan a thalak te chu studio a theingil thu a soya studio vocal zoi turin a man le man lo azota Lindai chuan adu lova chu vele thalatupa chuan Lindai chu a bei thuta akara chuan anor luta atukhum a vochara Lindai chu alu a hai ngal mumma niko shelovin om zuita an harle chuan khokar kongre taka an lo tlan toa Lindai harti a hriat chuan miswal pa chuan akar chu atidinga pistol a phora Lindai chu a trebeng chen vai chuan aka ngal tur thu sein awawa kar tang chuan pot chuaka anunga khung atuma Lindai chu thei topin alo tang vea miswal pa chuan a shoka areka niko shelovin om leta an harle chuan khuma sleeping bag chunga zi nan vekin alo ama om na mun chu motel changkang vaklo ani ti a hre thei ngala bengcheng asiam vai chuan a tha tur thu sein a vau zui le ngala khuma chuan a tron beta amit chu super glue in a char beta ti chuan darkar enga maza chung chu miswal pa chuan a soi sa a pong swal boka a thu awai lo deuh a piang in extension cord atanga asiam chop electric sok na in adep zela
lindai tan chuan ngai na om lo ator churap thla ka tilutuka athingei donin ain sia ma se van nei thak tak main atal chuak thei hlau maya bualina atlan lut ngala chuta chuan ain khung tatlat maya lindai chu bualina tang chuan thei to paringin aau ta vak vak maya bangte chu abenga chau chung chung chuan chanpuina dilin aau chuaka thom beng cheng theyang ber siam atuma misual pa chuan ti ngaina a shelova a thom chumi in anron hrengei donin a hria atlan cheta ani ti chuan investigator de chuan rin hel kai holis thalak engemaw zat chuan na chu anan entira Linda Grober chuan Chris Wilder chu akok ngal chata lindai chu kar khat vel damdoina awm nuwa chuatir ania asahim na tan Wilder chu zalena awm chung chu achung tinen ramdanga om hri turin ruamanna an siam saka Christopher Wilder chu FBI te chuan an ve ta char chara lindai kha Georgia State Line kidnap ania wangin awm na tur hriathiam a har tale sangkhat zakwa somria thunlai vel kha nia tunangin in biak ponate ala thalova thil ati zung theilo then khat pe chu in la piang lo hia lang chumale ole kan kal thui tak main like and subscribe ka han pele clear ila he video hi try ti lo chuan dislike po kha in thlasung reng su FBI te chuan Wilder atlat na mual an chui zela ma se mutur awang khermai aina an kala alo omlo abung ruate chu anan ching leta an nu chuina pui thei tur enga motal muin beisein anan dap kuala ma se Wilder chuan a in chu a chuasan main engkim alo ngai tua lok vek to ni ti hai rual ani lova abung ruwa pakhata ma fingerprint tak ngial po anut chialo ani awm na Miami khomi te chu zona anan zot kuala ma se tu main Wilder chu tun maya an mu lo thu an lo sei zela an munun ber tumpo Linda Grober a kidnap ma dai kha ani FBI te chuan police station zonga Wilder motor chu lo zong char turin tu pe kan chua a bank le credit card company nena account transaction lo chui turin an ti boka an theyang angin ma an la zela amai ro chu heti hun lai hian thil ti a boi thlak an ti to kha bozi na tur om ang engemaw an nei ve poin an lo tlai man zia zela a boi thlak hle March ti somni pakhat sangkhat zakwa somriat palia Central Florida electric wire siam tupa pakhat chuan thirban en diklain Amazon kong thlang dewa mishing ang tak mai a hmua a chuka an en chianga meiche ruang alo let reng mai chupa chuan thu nei tu te a hril ngal vata chu nula lai na tom tak chu Teresa Ferguson ani ti finfia ngal ania nithum chung a chinchang an hriat to lo ani investigator te chuan an mi chui lai nen chuan inzomna aneyem ti anan endik le ngal chara mita mutu te soidanin Teresa chu shopping mall kota papakhat camera or nen anin belai an mu thu an lo saya autopsy result atanga alandanin atukhuma tire irona vuak ania chumi nuwa re hlum ani chu nulain hliama tordan le ami pakal pui mita mutu te soidana tang chuan chu misual nun rong tak chu an mi zon lai Chris Wilder angei chu ani ti FBI mi fing rual tan hai rual anilo ti chuan Miami Florida huam chunga chuan hun reilo te chungin mi bo pani report aluta kidnap na tanga tal chuak pakhat om boka tin ruang pakhat char ani boka an vai hian nulanal tak vek niin heng thil thleng zong hi Australian contractor fashion photographer in chal Chris Wilder nena inzom na nei vekangai ani bok FBI agent te chuan Chris Wilder chu an zui renga nuladangin nunna an chan le ma man ngei tumin thei top an chua vanei thlak takin March ni somni pakhat Teresai ruangan mu ni chonudar li vela Tampa Florida a bank pakhata security camera in Wilder thla alo lafu hlau mai investigator te chuan an bo zui ngal vata a bank transaction te anan en ngala dollar singkhat sangkwa lai alo la chuak ani ti an hretheya Florida chuasana ramzau zok fan kwal na tur sum le pai akuta aumta anula chaina huang azau mayang ti FBI te chuan an hlau le an hlau angein March ni som pathuma chuan Texas alo dai to mita mutu pakhatina soidanin Wilder le nurse zirlai Terry Walden te chu Lamar University an parking area anin bia
teri hi kumsom ni pathum na mang me kania fa pani anei to bokani welder chuan teri chu madiring lam atuile tuilo azota ma se teri chuan hoi hom takin chu tiang lam chu ati mi ani velo thu sei na lo nara welder po chuan akal san vele maya ti chuan mitam mutu dang leina soidanin welder chu mundang kal lovin Beaumont Texas a chuan ariaka atuka chuan a khel mol man thiam shopping mall a nge mai chuan nula chhelo zongin awak chuak le ta nula chu awa munuala modering lamda chu avasoi mu lea ma se an lo nar zel mai a lo chamdona lan to lain a mania a lo biak to ama lo nar to tu teriwal dini bok chu awa mu fu le ta hlau mai ti chuan awa pan nai lea ama ang che chuan modeling lam chu avasoi mu lea teri chuan a lo la du chuang lo pasal fanau anei to thu te a fa te ta na hun tam zok pek chu angai poimo ber ani thu te soin moi nai takin a lo nar non lea ma se tun chum chu welder ngeng a chhun phatatlat mai nol non ni chu a lo du ozong lo maya a motor dana lama chuan a zui pheya chhun pachang po soi set set lovin a be ta thut maya akara chuan lu chilin alu chu dashboard a tau tir popa teri chu ni khoshelovin om zuita a motor bungruwa te chu la chuakin teri motora chuan a in thiar luta a motor chu nu chein teri kar chuan atlan chuak tawang wanga chumi tlaya chuan teri chuan daycare tanga afapa a hruailo wangin an pa chuan thil diklo engemaw a om ti a hre nga la police station a an nu bo thu chu a report nga la police lampo arang theyang berin an che chuak nga la mita mutu te ne na tangin aru bo tu chu Chris Welder nge yani ti an fin fia ngal boka tlai a thiang lo an changal zungzunga ma se van duai thak takin teri po chu an chan chuak man talo a bo thu report a lu atanga ni ni nuwa luya aruang an charta ani FBI te chuan welder kar nu chia chu an an endika samzai an muchuaka an han zirchianga a ma a ruang an lo charto Teresa Ferguson is sam ani ti an finfia ngal boka FBI te chuan welder zon na chu an tho chun zom zela ma se duangin an khol nei te ala that tok lo awangin ma han lak zungzung a har hle akar man na thlak zut renga chu wangin a registration number po an shmai thei thin lo a motor rong atangtein an chin chia US ram chung a motor rong inang tam tur zia chu kan ngai to thiam mai ome chuti chung chuan miswal pa chuan chol ala ve der silova ruang apai mol mol mai ani ber Mars ni somni panga a nula kum somni pakhat Susan Logan chu Penn Square Mall Oklahoma City atangin abo lea ni ni nuwa sangaman tuin luya achar ani khol chaklo si miswal cherang boxi kara chuan FBI te chuan an mizon chu an phameu lova amai ro chu chuti chung chuan mason na an nei ve zela Mars ni somni pariata Colorado a motel pakhata riak turin aluta manager chuan an mi khwal chu tual that tunun rong Chris Welder ange chuani ti asia arukin Denver Colorado field officer abia anni chuan varchiana motel chu an vapana miswal pa chu an man to ngei donin anin sia an phur kher mai amai ro chu welder ruma chuan tu ma an lom lova police te chu achet khal man le tlat ni chua main motel chu alo chua san feldi diam to ti chuan FBI te chuan Chris Welder om na chu an shele tamia lova Colorado nula dangin nun na an chan le mayang ti te po an hlau hle amara chu FBI te chuan welder che dan chu uluk takin an chuya an zirchianga marlam kong azo zar zarani ti an shetheya tin shopping mall chu a bazar na mun berani ti te an sheta boka ma se chu ti chung chuan an mizon chu an la phathei meu lo ni somni pakwa kumsom pariat mi Cheryl Bonaventura chu Grand Junction Colorado bula shopping mall atangin abo lea me ni thuma aruang charnin welder tha ninge yarin ani investigator de chuan welder thalak chu shopping mall ate mipui pun khom tamna mun lun lai dewa pianga te chuan an sem chuak ta chur chura man ngei tumin tran an lana sa hle amai ro chu welder chuan a sapel na mun chu thlakin Las Vegas lama alawin son le ta dai maya April ni kata 17 magazine in cover model tanna anneya a camera nen chuan a thok chuak vea
chuta chuan contestant zinga mi tleirol pakhat Michelle Kaufman kumsom pasari leka upa chu a thlur bing le tangat ngat maya Michelle chuan modeling lama kal chu du viau ma se a zakzum ema dosana hanin the thil vel po chu duangin ala zei tok lo chu tak chu welder chuan rem changa lain mabak eng tak anei thu ashila a mele a pian te chu a thona modeling agency lamin an du zong tak ani thu te shilin aril ru amin ne viau maya ti chuan anin zui chuak ta 17 magazine lam ho tu te chuan an model pakhat bo thu chu Las Vegas police ne na an hriat tir ngal wata ti chuan FBI te po chu a hmuna an thleng ngal thuaya chuminia thlatu zongzong chu an ko khoma an thalak zongzong te chu an print chuaka thalak pakhata chuan Chris Welder angei mai chu model ho zinga mi amut pui turatana adu ber thlang niom taka alo thlir dau lai hi an lo met fu hlau mai ti chuan investigator te chuan hun tam an nei lo ti anin shangala rang takin Welder zong chuan an thok chuak tangala ma se mei ni som pakata Southern California kongpui thlanga Michelle chu thia char ania June thalai hola chau Michelle ani ti an finfia thei nge ani autopsy result atanga landanin Welder chuan chu tleirol modring lama hlotlin na uma beive mek chu phuar hlomin a soisa adu toka apong swal nuwa athat zuita ani April ninga Michelle Kaufman ni kidnap ani atanga nilia FBI te chuan tutar lokhom tu te ma Christopher Welder chu America ram chunga miswal som America's 10 most wanted fugitive lisa atel thu an puanga ti chuan ram chung mun tina athalak chu dar to turangai ani amairo chu February nili FBI 10 press conference an ko mani chia chuan Welder chuan Torrance California lama tleirol pakhat kumsom paruk leka upa tina Mary Risiko chu alo kidnap felle derto tinai hi high school zirlai ania nipui chol chunga in hlona tur zongin Delamo Fashion Center mola akala Welder chuan mel chu tha ti thu shilin modring lama kala du le du lote azota tinai chuan rin hlel lo na turin Welder chuan dollar za ape hiala an agency azom du chuan chu aya tam fe chu adon tur thu ashil zuya tinai chu nipui chol chunga kar leina tur to ka in hlo atum lai lo ni ve chi aboka remchang atihle Welder chuan athalak chu an ho tu te ne na thon nga langa ya wangin hun anei le nei lo te an zota tinai chuan aman thu achangin akar lampan chuan anin zui chuak ta ti chuan anom na tanga hlawak lo mun theng thonuam taka an kala thla te chu anan la tanta atir lama chuan boruak po azang khai hlea tinai po chuan nuam tin Welder an omdan tur soya piang chuan ain post kwal vela an hlim khermai amai ro chu thok le khata Welder chuan motor tangin pistol alla thuta tinai chu atin tawang maya abeng chen vai chuan aka ngal tur thu soin awawa motora chuan ngoi renga lut turin atia tinai chuan hlau hlea silaya atin rana wangin athu chu awoi lo ngam lova Welder chuan San Diego a motel pakata a hruaya meichedang laka atiang thovin a phuar beta a soisa ti chuan apong swal vele ta akha tokin electric in a sokti reng boka tinai chuan athingei donin ain sia chuti lai tak chuan FBI in Christopher Welder chu America's 10 most wanted fugitive an puan thu chu TV a alo lang chia meichenga maza turuk bole tha thu boya mo phurtu ani thu an lo puang dum mai ti chuan Welder chu achi ai ta hlea tinai phuarna chu a phel sok soka atlan bo puita FBI in American miswal som apuan zinga atelveta ka chuan Welder thalak chu American chanchin bu zong phek malama achuang takul kul maya TV an tilanga radio lama an puang reng boka FBI chuan Welder chu an hual chep ta hle Welder chuan atruan na mual chu athak lea April ni soma chuan Indiana shopping mall kota alo le dai to Welder chuan tinai chu achua zalen tur thu ashila amai ro chu chumi tur chuan a ai o tur meichedang aman pui phot angai thung don ani tinai chuan du thlan tur dang nein ain shelova Welder soyang chuan ti ain tiam ta ti chuan mall chunga chuan an valuta
tinai chuan nula pakhat amang rual vel tho donet mil chu ava befu hlau maya donet po hi in hlona zonga helai munakal hi alonia ti chuan tinai chuan modeling chungchang chu soipuin welder anen chuan anin mel shet tira donet chuan alo tuipui viau mai akara model dang thla an lo lak to te aom thu soin donet chu en turin an soma ani po chuan alo du ve maya ti chuan kar lampan chuan an pathum chuan an kalta an thlen vele welder chuan a pistol chu a phor lea donet chu a au beng chen vai chuan aka ngal tur thu soin a vau vele ta ti chuan lau chungin motora chuan aluta an tlan chuak ta ti chuan El Centro California motel pakhata alu puile ta welderan ti na yalo tiam to chu sut lein a chua zalen du ta hau lo maya chua zalen a hnekin donati apong sualai te chu lo en turin atia chu tiang chuan ni chung chu pindan thim taka chuan aten om le suak sual theyang berin welder chu a khosa April ni sompani zinga TV a tinai nu alo lang hlol maya afanur bo tu hena chuan azangai na dilin tinai chu him taka hotir le turin angena welder chuan chu muin amang ang le ta abung ruate chu tinai a pektir sok soka an pani chuan a chua pui le ta New York lampanin an kala kong laka welder chuan a motor chu ati dinga donete chu a hruai chuaka tinai chu lo chemi alo turin ashila donete chu ram hnuai nimbuk kara akal pui ta dai maya tinai chu motora chuan a maina thuran maya chabi po ain phoi lova tlan chiat na rem changa nei ti ain hria ma se ni ko chung ngai saka a om to na chuan aril ru lama ngong na satak anei awangin a chet po a chengam tlat lo welder chuan donete chu ala theyang bera a hruaya a pot dora donete chuan a thingei don ani ti ain hria ma se welder an hena chuan a that don ani rau poin chema vi ai chuan silaya kap jok turin angena ma se welder chuan angen na nung chu enga ma ngai saklovin a oma voini avita thi turin akal santa akara chuan a let lea malampanin an tlan deta ma se donete chu thilova alo tlan bo pal a hlau lea adinga a let lea ramhnoya chuan azuk lut thalea amang thovin motor chabi po chu phoilovin atlan san lea alo angein donete chu alo to lova alo tlan bo man ani donete chu theilovin kongpuya awak chowa thi nuangin motor alo phara rang taka damdoi in thlenpui ngalania maktak main adam chuak hlau ani investigator chuan natna khuma amut lai po sei theilovin zona anan zot ngala welder chu north east lama aom ti an she theita ma se engtik chungin nge aom nangaya chuan awmanga khoi mun nge a khel mualatan a man leang ti chu zona poimo tak ani welder chu tinai shoin Victor New York a motor park na mun pakhata akala kar pakhat gold ronga chei hi amua welder chuan chu motora chuan a chuanganga a motor chuan tinai chu akalna pianga zui turin atia a chua sana asayang ngei chuan motor hnaya chuan avakala anei tu Beth Gotch chu silain avatina a chhunga alu tira chu mun chu a chua sana tinai chuan welder an titura atiangin motor chuan azui zela darkar ni chung an tlan nuwa ram hnuai mun re tak an thlenga welder chuan ami man tharlam ber Beth Gotch chu kar chhunga tang chuan a pot chuaka tinai hnena a suitcase le camera te chu kar thar zoka chuan lo da turin acha beti chu nimbuk noya avakal shan puya tinai chuan welder thu pek ang chuan atizela abungro a thiar lai tak chuan silai puakri asia anu de uloka welder chu ama in aron let le a welder chuan beti chu apong sual lova bidang angin asoi savelo a motor adu wang chawin athat ani welder chuan tina mari hena chuan a hun nung a thlen teu to thule a hun top na chu a mu ve a rem lo thu shilin Boston airport a thla Los Angeles a hona turatan ticket man a peboka ti chuan thataka thlain atlan san le tamaya tinai chu LA chuan him takin a thlenga investigator ten hena chuan a thil ton rap thlak tak chu
ashil fai ta veka tin welder chu Canada lamatlan bo tum thu investigator te chu ashil bok FBI te chuan Canada ram ri vela te chuan duty an da ngala karthum chungot an FBI mit hiam tele fing berber te alo biruk san toa man an chak to hle rorel na ma din tira ashom thiang bera dam chung hun man tir an chak toa aswal man chu tel tir nge an tuma chu ni ro pui chu mu an chak to hle ti chuan Canada atlan chiat man lo na turin New England ate chuan sipai anin tira an mi chan chu chu an tum to lo hle April ni som pathum sangkhat zakwa somriat palia welder chu Colebrook New Hampshire petrol thun turin adinga chulai hmuna tang chuan Canadian border chu mail som pani vel chau ani to petrol thun lai vel chuan an thokne na chuan Canada rama lutura document poimo ni ngai te azot mai maya chuta anin belai chu state trooper pani hian an lo mu fu ta a mail chu uluk dewin anan ena Christopher Welder nge yani ti an chian nuwa an vapan naya motora tang chuan an chuaka Welder chu biaklok an du thu an shila chu vele Welder chu a motora lu atuma police officer chuan a pota Welder chuan front seat kila a pistol da chu theilovin abana police te chuan rorel na ma a dintir an tumte lul nen Christopher Welder chuan remruat na dang alo nei vea thunei tu te kuta in pek ai chuan anun na lak a thlang zoka ama le ama chu ain ka phlum ta ani ti chuan Christopher Welder chuan thlathum chung lekin mi pakua ama nun na chiar telin mi som athat ni hriat ania a kidnap na laka tangin mi pathum an tal chuak theya amai ro chu he investigation bulchan na ber nula pani bet kinian le Rosario Gonzalez te ruang chu mu chua lovin a om ta ani